tlaya tuitionikal donem tuk chuan ei layak kanuna ti chuan ka bunga ta bazar anga yami ka ti chuan tuition ka kaldon chuan ama akal thei mai rin thu soya tlom nga ya ka thei thu soi po ka tum chuang lo kar khata ni thum ka kala ka subject du kan zir ni tura ka kal mai zelani bastana chuan ka chan te ka lo nga ka remra thlu I ka ni a tuna hian posom pakhat ka zir me ka ni kan skula hian high school atanga kal chhoto kan ni awangin kan tlang nel hle a kan class a phei chuan Luther chu som le tlem chawan ni ang kan section kan chanem ang reng boka fel ngai lo ma ila alang sar pol ka ni ngai chuang lo ni dang zong a ya vo in ka phur lo na chan po kan sarin chut na min son da ya kan chan ho po min chender ni so khop mai eli ne ni pa kan chut puya e file se ni te chuan mei cha ve ve an chut pui thung ka van dwai le na chu ka chut pui pa hi Luther zinga mi ni a thlathum lai school kal ve to ma ila ka chut pui pa ber kher hi chu voi khat ma kan la in belaw ka chan te po hian an la be bik lawang kan om khom hi chuan midang hi kan ngai lo ve em ani an ron thlen kim meu chuan darkar chan ve don ka lo ngak le to lel se ni hi amwang thei em bokani classroom kan lu chuan kan chut na lam cheu kan pana ka chut na hi anun dewa wangin kan chan ho chu class lak lai point kan in signal phave lo ka chut na lam ka pan chuan ka chut pui pa po alo chu ron to mai a mel pek da na chang hian mi fel tak chu ani lo to pang ka chan te min pe lo pui em wang hian ka hu phur zwala nimin lama te kha chuan school kal lo tala kal lo cher ma se pui po ka ti lo a thin ti rim lo om don e mai ba ka midang soi manga zirlai no pang om thadu lawan tia a school lu na chang ron lut ve ten an soi dan chuan suspend te po alo tok zau zau to an ti mi soi ni wangi na oi om lo chuang lo a mel hian a zir bok e mai akil lama a chuta wangin ngoi rengin ka chutha a tlar malama rinak nak lo ma se ka chut pui pa wang hian ka zoi ve nol ringot min bia ka tum lova biak po ka tum bik lo vanel mangaya ania section b lama chuan a mingan lam ngun hle ni ome a swal mel te reng nen hian mi saron lu chuan morning wish nein kan lo ding swawa vanel mangai chu a om ngai rengin a oma do ka na bo a mi ta ching dai bok surprise checking an nei don wangin min chutir mai lovin zirtir tu engi mos an ron luta akia chuan ka vatlo zawa zim te ron mengin peilo mel deuh chuan mi ron mel chawa ka kutin ding tur chuan ka signal vat bok zoi zat chuan ron ding ve maya a ron din meu chuan ka te swai ni mai hian ka sia class pa ngai kan lak chung zong chuan zirlai ngai sak omin om du lo reng a penalty ver lo le nota thil thai neu newa mi sin copy tura zia lai point azak ve lo reng a om vel mai ani ama ka shat dan lo dik lo sa nen a om dan awang chuan ke ei lo ve em ringot boka short break an nei don awangin ka in khung fel sok soka inot ka lo copy ti pa chuan ka notebook do ka noya ka da chu aron ban ngal zat ka note ania ka phal lo po ni lo mi te po dil der ve ei om tharuma ne don lo ma ila ka ngai dan chu ani lo ve khop mai ka chian po ani top si lo I phal vak na nge nui lui ti sha dewa ron ti chuan ka ngei zwal sot ka mela ka lo ti rang viawi moni le class lak lai te khan copy ve mai ta che eng mai ti chuang si lo pa ngai thei ang ber chuan ka lo ti a thin ka ti rim chuan ka ngam don lo na sa si kaning mi pa ni vela chu ka phal lo ti pa in ka chu sak dai tuang kha I phalo chuan ka copy pe hlei nem ti pa in do kana chuan ron the thlale enge shot ni he pa hi thin rim chak si thin rim tur se lo ang ber tuk ver ngeng chuan min mel ngara ka ngei reu em wang chuan chan po ka chang pe lo tum bor chung chuan do kan hnuaya ka notebook chu ka da lut le min en rang ti po ka sia ka shelo om vel mia a thei pa to panginga khosaka tum ni miang e fitler malama a chuta wangin a chutna bula chuan an lo om khom chap to ka hnunga chuan vanal mangayan min ron zui ve ti ka she thei ka chante bula ka din chuan min kal pelin kongka chhuaka elila chuan ka hodon ti she sa rengin inin me reu a ron ti chuan amma a ka lo lung oi lo sa to bok nen a hnunga chuan ka chum oka ka du ai ka chum na belari ka kan lu le chuan vanal mangai chu mutur om le to lo arak sak po om lo poi chei hleinem anuam ting ani mai
ni tin bang zia se atan chalo ma se nuam ka ti hlei hlei ang chu test kan nei deuh reng thina wang hian ka thei tokin ka inzir na sa ve thina vanrel hmangai po angoi reng chuan a fel chu ani mai test tur zirin ka mengrei thin bok nen ka chala arngeng tur a ron in thama alang sar bok nen ka than te chuan min chai maya zan ka men rim deuh te hian khoi lai la ya mo hian aron in tham ve zia test kan nei lai chuan ka ke ya min ron chhir zawa a bo pa sei boka a kelama che ti po sha lo reng reng a enga ma ma chuan ka ril ru concentrate lai min ron ti boi wang chuan ka mel rum ngal ringot ke en ve du a ron ti chuan min mutun omem ti in ka hoi kwal phota a o thum bul box sia kan bul vela mi te hi chuan an shevekin ka ring chong zoi ve ta che zoi deuh taka ti hlak chung chuan ka hoi kwal le thwa ka khoi ti pa in ka chan to sa ka da zinga mi chu a ron ban mia zirtir tu ten min mu ka hlovang chuan ka zia lai ka zia zom mol mola paper ka submit don chuan hnuai lama changin ka pon fen chu a ron pot bet tatlat mai enge ning deuh taka ka ti hap chuan kala pass phalo a ron ti ni chu ve khorani wangin veilamin pen a huma dinglamin ka pon fen chu a potlat box si tholui ka tumpoin a wan nget lutuka ka tho thei si lo zirve mai ta che ka ti chuan vatin a ron ti le awa han sak thei lo mai tak poi lo mai ke en ti ranga alaka ka thu ve deuh thei nan kha ti pa in mark putam deuh ho chu alama ka nol pheya zirtir tu ten min mu ka hlovangin ka answer paper check angin ka mel ngur ringot khatiwa tur kha lom ti pa in min thla a copy ngal zat min mu lo ma se ka mel rum shep ringot pa si du te chuan zirve mai ta che midang thoma bang chuan rem chan lai chu in ka hau ve nge ya hey ka pas do na lom ati awesome et mai midang ku mu ma pari tu mani kha ka ti chuan not min hotir du lawani kha thum dut chuan ron ti ta dai thoma re le tak dia ka wang chuan ka chang ta lem lo ka ril ru te chuan a ho tum ni po khan ka phal lo thu ka soi top si lo ka tin nuwa a zo ve le chuan paper chu lak sakin ka submit nga la ka chan te chuan po na min lo ngak chap to hun la zo lo wang chuan ground lam hoi thla chung chuan kan ti hlom mal mala alu thei ti pa a ka dara min ron mana classroom lama min nur kal dot dot tu wang chuan ka tal vak ringot vanel mangaya lek awa han zak lo tak tes na ka shila wang kha min ngam hor turin ka du lo reng ka chan te lam ka ve en chuan mak ti zet chuan min lo mel sha hloma kei point mak ka ti ve tho i zak lo e mai ka chan te nen kanin kom kha i mulo mi ka ti lak chuan anir sak ringot min ngai ne mel theilu tuk te hi ka huwa karil rut chuan a mai hian ka beng try to mu e atiliam pota min nor kal le dat bok min wan nget bok nen ka ta son thei bok si lo chu beidong zat chuan ka kal nak ringota classroom ala chuan mak min ti melom em mai le ngal ka tum bor to mai ka chutna ka chutlak rwal chuan ka hnunglama changa akil lam lutin a thu ve ngala ka box sa changa marker la in dokan le thuthleng lai tak chu ka rin zom ve a ka chet zia chu dokan na khabedom mewin min lo en reng ringot ka marker ka khung fel nu chuan alam ka hoya tuna chang chuan helai chin hi ichanan ya helam hi keima ilo pela ni vai chuan ti in ka soi zom du lo nge ya a mela chuan min nui zati ka sha kan nui po za ve lo a ka chan te zinga changa min po pen wang chau po ni lowin min tham lo mel theile tuk te ka ho em ani mai chuan enge a khabe dum reng chunga mit kau san chunga ti liam po chuan chutna son ka di lang ka ti ram mar inga ma ngai lo mel em mai le ngal karil ru tak takin ka soibok heti zo zai zinga hian kabula thudu an om ve chang e mai karak sak ama ti tlak ngei po zu khan char du chak lova ke ailen urawang hian ka thin rim ka tilang ve ngai lo mai maya tuna chang chuan ka hlau to bik lawang zirtir tu ten chutna son ka dilani point min shathiam mang engtin ma min chang lo chuan min mel vung ringota chan te po anei ve lo nge moni ka mo china ama hian om rek zela a om da na chang hi chuan chan thar mo mel hi apul lol lo ama ang maya class om chadu lo hi om ve nuk ma se tua ma hi a kom chuang bok si lawa ama hian a swal thiam ve em ringot mai hian ka sha nel thei hian om lo ni berin ka sheboka a chang le kom ve lo ang mai hian ngoi ringin a oma kanin byak ve chun la hian angai om thei ro pui si
not ka copy chat lai chuan ka chal arngeng chu a run nem ani chu che thatin ka hup nga la anna lu tuk chu ka mit tuet tling chau the mit tuit tling pam chung chuan ka mel kha ya I mola mi arngeng I mungai lawa mi a vin ka tumang point ka vin thei lo anna dan chu ka chal pum pui hi unconscious ang mai hian a oma a cham lian bok nen ben let ship mai chu ka du sorry a ti super ngota a mela chuan a in thiam lo ve deuh ti ka mu thei ma se anna re pha chuang lo chang to lo chuan ka mit tui shuhul thuak thuakin no chu ka copy zoma ka chal na vot lu tuk chu khosik tur ang mai te hian ka om na chok na eila a ti chuan ka lu ka thing ringot arngeng hi ka nei jing ve to na chok na ka ei om pok kala shelawi a class lak lai te chuan mi mel zuk zuk ringa a ron nem rwala ka beng shep lo kha awa nei tak zetani school bana chuan ka chan te chuan kan chan chin min zo chi khop maya han soi vak tur hi om der mai si lo ka hwa chin zia ka soi na po hi an mani bok an ni sia min me bel phet hi an tuma zana chuan e fi chuan min ron zot nun le nga ta a chan po section B lamin vo in kha min lo munwala ni oma vanlel mangai hian chana kom ngai lo ba ka me chelam phei chu angai sak lo mel ngoi ngoi chu wangin an ngai bel mani nge yang an mu le sha chin hi atlem sia ngai danan siam zung zung zel mai box si hi a ha thlak tlang ani e zinga chuan kan nau form muza ka zun pui rei em wangin katlai hle a ka chan te po min kal san mai turin ka shil ta top kha anya Angelinian hian kan kumain thlau ang ringa class 4 zir lai ani a kanu hian puan chui dora nei ve a kapa chuan taxi khal thin thung tukin chu kanu nuam sam lo nen kanau ka boy puya akha tok hian amoza zon lo le anekta hi zon nga hian omzut ring maya kanuna da fil sak vek po hi ain khwal telem hian lo khoi dar le china school kal lo chuan lama man hi atum ve zia le ngal school ka thlan swan bel ri cha chi a man mo takin kan classroom lam chu ka pan ngal bok ka chudral chuan ka ha awanga ka thokala pa ngai theilo wang chuan muang changin thokala a ka tho chuak le swai swaya ka zia deuh huain ka shia ka chut pui pa la chuan min lo mel kur zuya ka shelo omvel mia ringot second period kan lak don chuan ka le khabu chu aron pot shet sheta ka lo man bet zui wat nin lai su ka ti ngal thora ama ai chuan ka ngam ve deuh to boka palzam mai chu ka tum to lo ka keng hlei nem ti pa chuan kanin kara tak chuan na pot pheya aken lo meu chuan entir ve chu ka ti turani wang chuan ka soi sel ta bik lo ka le khabu pen atin chuan aku chu ka lo man bet vat le khabu hi ka uluk china thairan ka phal teu lo mai a nok don lo ti in ka von na chu talpi ta rang takin ka wan le ngal vat ka phal chuang lo ka ti cha la ka le khabun ya ka thu zok shim thai lui tum chuan amazon chu ka kutin ka hup thuka kan thom kan lo dim lo bok nen an ron hoi chup mai vanel mangaya le remrat lui te last warning o sarin fia fek foka ron ti chuan akuta ka sik vak ringot na tiom point om lo ama thiam lo liao ani sarin min warning to wang chuan chemang lo chuan ka thu khong at ringa chu rem changa la in ka le khabuwa chuan thai mela sarin min thi thlai reng to ka shat wang chuan enge zia po chu ke en ngam to lo ka le khabuania ka phal lo chunga ziak luya ka hot zwal sot bok pencil po ni lowin pen la mang le ngal nileng chuan ka lunga oi thei lova enge zia po chu ke en chuang lo ka khup to pa karak saka chuan ka khung mia hey I thin ri mani mo ka ba na ngok zawa ti chuan hoi po ka hoi pe lo ka om da na hian min zo khera chu point ka shelo bok kha ramri pel ati le chuan dokan ke en wata engma ka pe lo chuthleng ke en leya karak sak po ka pom da ya ka pe lo na sa tumbar chung chuan malam chu ka mel ngara ngam nga tila chuan ka beng sok tuang ramri ka pel chuan dani siama I pela wangin keiman ka siam ve thung thei ati po chuan shelo ang makin kala om ngara min biak phet atum po hi kaning riau ti hian seni te tlara khwan katlan thadai mai do nim ni le engtin nge ka siam ve ang o dokan bua min en reng pa ti chuan ka pel bok lo ka ti maka ka bechak ri hlol lo hi ani top ka chanda na wang chuan anui du lek chau le ngal asam buk lai a hian ka kek vak mai don nge muni ka hwa zonga om dan hi awa han thiam em ve le I form pon fen khan na pel reng
da son po ni la ipel thaw wangin ka kuti malis thei ati chuan ka pon fen ka en wata apel dana holu tuk hetiang pela ni top lo hi ka ti ve ngata ipel thawalom kha ka kuti malis thei ti in akut chu ama lam line bula chuan ronda a dokana la bok run bok nen alian ther thur ngot mai amalamin keiman dan ka siam thot thota han pumpel bik chu nom ka ti cha bik si lo ka siama chang khan apel lo ve ngat ngat bok sia adu dan ka za sak ve chu ka ti tur ni in ka she bok si thok la hapin akut chu ka me saka min en reng ma se tumbur chungin ka she lo der mak kalung oi thei hlol lo ti hi sha se ka du ka te te chang to in ka le khabu ho hi ka uluk thei em em a ka chan te le khabu thleng hian ka uluk pui ti la ka soi swa lawang le khabu zia ran hi ka ngai thei bo lo bok wanel mangai hi ngam bor bor chu ni la chuan ka hauna sa thei via wang ni tin hian a le khabu te hi a thai neu neu zel reng mai akut pha chu alian em em le ngal me po ka me na zo do ne moni le uluk vela mi ching chunga ti chuan le ka chwa khum vak ringot min mu chuang lo boka class la ka hun le dai to sia ngati nge teacher te hi anon lu mya lo le akut ka malis la chu du tok turin min ti tum der bok si lo ka ba na kham ka pe to lo ti pa ka da thlatur chu ka kut velam chu akut chuan ron hum bet chata in len hlei ching ching takani kut sin chi ka lo ni bok nen noi telama za zo ki a ka kut hum chunga ron tho chuakin kan kut chu ena akut le lama ka ban rek wanin le lam chuan ron te a ala nui ang suk suk zui ini nom ti hlakin ka kut chu ka pota a thla du mi alo le ngal iwa nei te ve noi za in sum za ta ti chuan a hau ka lo ti ve hlara ka thachan ve po I ne don lo ani hi kan kut thlek vut vut chung chuan a ti le a ka po vak ta ka chuan a thla ve mai boka nileng chuan min ti boy phe chu atuma eng tak chu sha ni mo ka bechak lo lak lo a ka forma pot sek le min tlo zau zau te chu enga ma ngai lo ang mai chuan ka oma ho tura ka chhuak tur chu paper te chu ka rak sak side poketa chuan ronda pa hian imamo takin atia mitmin sai zewi min kalpela kamel rum wak ringot akal hlat nu chuan athil dana chu ka zen rak raka ke en chuan phone number alo ni enga tan nge mo ka tirin reng reng ni vo ina kan zir tharnak tu ka kan tes ngal dona wangin zen re khama thleng ka sil zo nu chuan pindan lama ka in khung ngala tes kan nei dona wangin tlai lama homework ka ti masa a zen lama test tur zir ka du wangin ma se ka zir tur nol ber chu ka muta tat law ka lekha buda na zong zong hain ka raksa ka bun chwa vek point ka mu zo law darkar khat don ka zon nu chuan wanel mangayan phone number men pe kha ka ngai to chhuak thut me la mai mai chu ama thuro ka ni chiang lu tuk nilo se a phone number ka ma mo na chan tur hi ka shelo reng reng thinrim chun chung chuan a paper men pe ka da khor vek to chu ka phar chhuak le a thinrim thori sak sakin phone ring chu ka ngai thla a ala la thei lo zui beidong lovin ka tinon tluk tluka avoi nga na chuan an run chang ve ta sham mela ka not bui thuk ru ni mo ka ti ngal mia nilo se ka hon don ti ka chiang in the ngil pheng phung ching ka ni ve lo tlat tunge o aron ti chuan a khum vak mai chu ka du to min shelo der chiang lu tuk email chheli tuk ka ti thak ringot chongkam ka uluk zo zai man to lo min ti thinrim dan chu awa han she em ve ani angin rilu chakni lang chuan hetyang hian ka ril ru ha top nang ron lam la ati chuan thinrim chunin ka hang up mak ka wa han lam chatuan om lo tak aron kol bek nga zatwang chuan chang vatin I du le nei ro ka tingal pang pang thin chevesia phun luka ron ti ngam te chuan zak lo hi ka ti ngoi ngoi ka du le ka thin chia ang ka ti let zek a ho e mai phone kal tlang te chuan ka hlau lo na sa in om na soila ka ron da ang ati chuan aruk chuan ka tho hwai mai angai lo mai ka chan te ka dil mayang ka ti ngata aruk tak chuan kan address shil ngal chu ka du rum rum a chan po ka kut ziak lo chu ka thiam thei lo ka ti mai ka chan te not ka dil chuan ka copy le ve ka nga yanga hun ka ui ru viau iti tak tak mo ati chuan a o a anwe za ti ka she thei dar sari le chan ve rik ma in ron da ang che ani lo chuan ka report che ni mai ti in kan address soi zung zung in a soi ve tur po ngak lo chuan ka da mak min chai boy phe da tum palang biak rei chi po ni lo
alo thlen ma chuan ka thei angin textbook chu ka chhiar ve a arun thleng har chu ka ti khop mai khoi changin nge arun kal don po ka shelo an veng omna engtiang hla nge ni po ka she chuang lo ka phone dar za chu ka ena sari le chan ve chia chia ni arun ri ve ngal zat boka i soina lai ka thleng to kalak rol chuan aron ti thum dut kan in pan don hian step thui vak lo kalangai wang hian step bul thleng chu aron thleng to ni che kang chu ron chuk tharo step a khan ka ti chuan a chuk mek thu ron sui le a phone mang chung chuan pona ka chwa ka sitting room a chuan kanu le enjari le kha lo zir dun bula chuan kanot min ron pe turan om ti in ka chhuak zui ngal zat ka pa chu a in khal chhuak le dai to arun kalpa chuan kanin be renga akal na tur chu ka shil zel bok ka hmu che ati chuan arun kal na lam tur chu ka hoya kanot bua ken na lam chu arun vai zau zau mai phone chu da mai lo chuan ka beng bula chuan ka da renga kan in ko darun thlen chuan ka da thlave chia khoi ti in notebook chu ka ban ngala ka ban phak lo turin akeng sang dai vanlel voi thum ka chhiar min pek lo chuan do theilo mel zet chuan ka ti khar khara a moi te soi zawin mit ko chu ron san a ka lu turin min som don lawem ni a ti chuan ka lu ka thing na sakhop mai voi khatma kanin chunga hian ni pa kala shwai lut ngai lo chhian mi pa po ka nei ngai lo bok a chi lo khoi min pe vat mai te ka zir du ania ka ti po chuwa min pek chu atum me lo khop mai enga tinge min ti thin ri mi chak e me ma zirvat ka du ania ka chung ten ka chungan shat lau deuh chung chuan ka ti vin hlaka a jumper dum hak lu khuma khum runa a lian zwar box si a mel zong zong nen hian a swal mel ngoi ngoi kha naktu ka me shil ve lo chuan i chak lawang a kut pha ka lu chung nga pa ati chuan ka ner khum nung mai kei ai thiam dei zok sia notebook alak nu chuan kalu la dom bet chenga ngoi reng chuan min en reng boka shok thian khar kharin kamel ve reng ringot akut le lama ke kor ipte changa la chhuakin akut khing ni in ka mai chu aron khwa pa kata son do na awan nge tul tul mai ka mai chu a hu bo vek thayang chu mole ron kun nya min nai taka min mela ka thin phurang ta zai zai chuan ka taksa chu atilum pup pup mai ka kalu duanya ka kut pahnia ataksa nim chung chuan ka tiya chongpo ka chong ringam lo ve ringot kamita tak min mel ngur bok nen ni dang ang lo taka a mel dam dap mai wang chuan ka thin phu chu arang sawin ka sia naktu ka kanin mudonia ti in ka moi chu a chung le noi mer kopin a met waka akal son ta ka chuan bora khamlo ni om tak chuan thok ka la ko ko ka mi vei wak mu turan om lo hlo chu ati zia te e akal yam nu po chuan ka thin phula pa ngai lo tak chu ka dom wang wanga a che dan khan min chong e matin ni in chung ka lu chuan tuiwot ka in khol khola nai taka met om dan mol mai kha ka ngai twa chwa zel wang chuan kalu ka thing le wak ringo chin nidanga po a mel te chu ka mu fausia zan ina taka ka ngai twa reng chu le notebook chu ka kuta chuan om to ma se ka lekha chhiar chu ka ril ruwa lu thei tlat lawa vanel mangaya wang vek ka ngai twa chu apiangin kalung phurang phat chin po ka she chiang khop mai ingwang khatyang ron che ringot nge moni le engma thiam bel lo chuan zan rei tak thleng kaminga zinga po tho ka hai pha mit builak chung chuan phulo zetin school kal tur chuan ka chhuaka vanel mangaya mel ka mu she tak zetani a chan po ka she chuang lo ma se ka mu she hle hi ani top alaka hian ri ludang ka pu te hi ani lo mo a oi om lo we mai ke chuan ke enda na ngai ringa lom ril ru ko mol mol chung chuan ka lu chu ka thing le nok chen ka chan te po chuan ni dang aya ka ze zoi deuh chu zan lama ka inzir na satwanga an ngai maya dik tak chuan zir ka tum na satwang zok ti chu ka soi chuang lo classroom kan luta ka chhut na lamwang changa ka pan lai chuan van le la chu alo thleng to a khabedom mewin min lo en reng bok ni danga enga ma ngai ngai lo kha ka lai te tlata ka ril ru hi aler vyawe moni le za zela mun dang ka mel kwal roi ringot mai lute he hi mangai ro pele ro anti ni chu ka beng bula remte in ron ti pa chuan ka kuta engi mo hi aron met bel zewa ni danga po men pek tir zawan ching remte chawlo pon midang ne na chang point ka dong chin chocolate don chang phei chuan ka raksa ka ngoi rengin ro da lu dai zela min pe a ngain lom takin ka hon dai zel thil thlum lam ngai na wak lo ma ila anjali hian lom thei ema
ka poisa le ngai lovin ka hon keu zel kha ita tur dokana ka thil ken da pa chuan ka thu ve nga la min lo le en kurwang chuan ti tur chu ka zong seka ka le khabu te chu ka rem thathul ma se engwangin nge hetianga ka om ve ringot le ama bul chanania ama zok hi alom zak zok tur chu ka ngai to na wang chuan man ni in ti huai luin pa ngai thei ang ber chuan ka oma mangai ero ka thil pek po le lo chuan dokan bu in kalam chu arun hui reng buka lata che dokana ka thil da en chung chuan ka ti le nei ro ati chuan ka ner nang ringot nang ma ta turania kalau lak dai kha adik lawalom nidanga tingai hlei lo kha ka va han polai te em nidanga po ka pe thin tho chelom ati le chuan kalu ka thingwat kamita uihlit palang ti in chuan lam fasha te te chu ka siama inga tingi pa ngai taka ka om thei mi lo chu le nidang chu ni se ka lo dai tom sia kalama ron no phei chu kalo no let ve ze lawang chuan labok reng chungin akut dinglam chuan kamal chu aron thamani chu kaphuna sali tuk chu hadam mel zatin min noi soka keiro chang chungin akut suka kut pani in lakyan katuma kachungil au boka hetyang hi kala tong ngai lo ka suyam za chu nyal ngan le tuka taksa insik angte ka chian te ka kwa ringot po in kamur choi zela chu wangin hetyang lam mi ka ngai na hlol lawani mai chu tiang ani ka ra vanel mangayan kamala akuta da phei chuan kavun te hi anmur ar ni mai hian ka sia aku chu te chilem lo ma se aza ka ti tlat boka I amia la son vadro kan bul ngai om te chaw min mu ka hlau bok nen zoi te chuan ka ti a nem son ka tuma pyang in a thape kana ve zel bok sia aza ka ti tul tul hei la phodro tia dokana ka thil da mel zeu chuan la rang to tak ka ni a thla don chuan a mer nget sawa ka phuna sali tuk chu ka nging loi theinia ani la chuan min la noi vel mai zui ka in sum man lo chuan adara ben ri thlor pa chuan I ami ka ti ngal thata kan bul nai om te chu an lo hoi chup na in zirtir tu ron ru ngal wangin malamin hoi san le vatloma ti zia takani vanel mangaya ero adar ka ben na chu na ti ni om shim hian a chula a thi ve sek chuan ka ring tes kan nei lai chuan azyak ve mol mola nidanga chuan a pas na khopa zia tlin lo chuan ka paper en mindil mai zela tun chu mero a thiam ve ni mel mindil har e mai ka kiwaron ngok zeu wang chuan midang min mu hlau deuh chuan ka hoi pheya ka chan zo chep to wang chuan ka lom lo ru khop bok paper te hi kalama ron nol pheya a thil zia lai en chuan a kun le dai aruk thei ang bera paper ke en chuan ka bial noi ni ti ka ron shila che ti te mai hi lawin ziak awa han hun lo ber mai tak baka hetyangin anin tingai point ka shelo a fiam thu bak vani su in ngai zong tur te chuan in du ton na te omanga ya ke hian ka du lo ti hi ka chiang em ka shi hau lo test lai ni box si wang chuan paper a chuan mola ti zakin ka da pheya a thil ron zia kha shelo ang makin ka chan chun zoma min ti thei ngil zo vek the ka paper ho churen fel sok sokin ka submit ngal da ya ka chian te an la zo ve lo wang chuan ground lama chuan ka chuk thla a school no pang in sul pel thwak kara chuan mun re lai zong in school building hnung lam chu kapana midang om ve thoma se apya dewa thingkung bula chuan phein azunga chuan ka chu a vanel mangai chu khatyanga min fiam le ni ngat chuan achak lo to ngotang ka oi thei thlot lo wangin a fiam thu ni ka ring mya ma se ka zam ve em ringot mai te chu zak thei lo ka in tingot mai ril ru ti thoveng tura kal si kha vanel mangai ringot chu ka ngai to a me le pian manga chuan meichha ten pa kan ti turang chi hi chu ani ami zia ka hwa thei em wang khan hetyang lam zong hian kalo ngai to ngai lo reng ba ka kan school meichha zinga po felle mel tha ka ti deu te point an hel china chung ho nen chuan khai khin chi po kan inang ati tak tak om lo e mai belarik chuan ka chan te po an chwa ve to ka rina wangin kan classroom lam chu ka pan chhole a stepa anron chuknen kanin tok lol mai karin ai zo ma dai ti in seni chuan ka ba na min ron kaya atop lam ka chan mang lo tho ka shil chwa min ui pui ve khop mai break chung zong chu ka chan te bula omin engeng emo soin kan nui haule dar chen ka chan te po hi mi pangai sak lo ve takan ni a ngai zong nei hi kan tum ngai lo ani ber mi pachan chin kan soi ve po in nakin hunami hisab zelin ani kan soi ve chin
chu wangin vanel mangai chungchang chu ka soilang lo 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 belarik chuan ka chutna lampan chu ka hrengang mai muang changa ka pan theilai chuan tukver ngeng chungin min lo mel ngur zuya midang an beng chente ring nen ka thin phuri wang chuan an thoma zoi vekin ka hria khanglang chuan o itlan chha drei kha ka ring lo renga dokana kiu ngatin abyang chu adom le a min en ring chung chuan alanui ang suk suka engwangin nge katlan chat ngotanga ti in za zela ka le khabu chu ka zong dera karak sak chu ka hai vel mai mai lai dewai om khan ibyang a sen tai tek mai ka byang ron khoi zewa ti chuan room thei ang ber chuan ka mela min fiam ani point hetyang zong in fiam chu ka tu lo bur khatyang kha fiam thunan po mang to su itile ni vai chuan ka beto lawang che ka ti maka a moi ti soi zo ringot o hetyang hi alom ama ka hwat em chin chu ka fiam thu reng reng hlei nem dam du pa ti chuan ka mel phok sho to kan sir le malam ka mel kwal sak zak phota ka oi lo ka ti hlar ringot ka chan na wang chuan anui suka inga tinge vo in hi ka mu that em le kan ningot mai ka lo ler hle ni don hi a ma se midang po ni se an ni ve thowang ka indem ngo thei bik chuang lo ka bel nui ni ti an shewat thowang a ti chuan a tong zoi lem lo boka kan ma chu te chu anun hoi rang te e a fiam thu ni kha zalo dew nui hak chung chuan ka lo ti wat ke chu ka thu pe to lo ka bel nu ni ti in lo shewe mai mai don ya kan ma chu te mel pa a ti chuan ka lo ang nge yin an ma le mi te chu an shil chonga high school a changa kan classmate chauti an ni boka min chai ngal sup chu om ngai na po ka shelo dokan bo in noi lama chuan kamal chu ka wasik wak ringota ka ku chu lo man betin ka beng bula ron kun nyama lai ni ron pel mana ti hian ka wan thei a ron ti sup chu ka beng bor chu a ron mor choi mai sara ron lu ta ka chuan lo thei lovin ka hoi chhuaka midang chu min ngai sak to lem lo ma se ka ma hi asena sadon lutuk ti asa thampham dana hian ka shevek ka ku chu lak let ka tum poin a thla du ta tlat lova amal chunga da in akut le lam chuan ka ku chu achul ang hluawa malam mel ngurin a thu a alam ka hoi piangin ka ku ta mer sa zela tuna chuan ni chin ai khan ka lungphu pa ngai deuh ta boka ka mai po a dai ta deu ve khorani wangin a veilam chuan pen la in a le khabuwa chuan ka bial nu mel tha ti zakin ron nol pheya sar omna lam ka vo hoi zoka pencil chu ka ban ve wat ai ti zong ka ziak ka din mun chu alai chut mai han ka sia abial nu anga min chwa wangin abial nu ka ni ti na a ka in ngai thei tlat lo kalorin ve chin dan ani lo lutuk chuan ka ril ru ti khing bai tlat min du thu soi lova ke point ka soi bik lo tuna hian min zo ta se chandan turpo ka shat ka ring ei lo bok in ngai to na sali to ka ni kha sar chwa nu chuan ka biang ron pia in min nui suken ron ti a ka du le ka in ngai to ang ka kut po sok pa chuan ka ti le avon hi lo lai lo ni hlo boka ka kut chu ka kwang kwa ta ringot enga ti ngei lom om em a midang shat phak lo tur chuan a ti supa a mela hian min nui za cheng mai te hian ka sia ingai dan ani chu nia ka ngai dan midang in lo ngai ve lo se ka du bok thu tak ang ring tak chuan ron ti a ibial nu ka ni du le du lo po i hringot ami midang in kan tu sen shat ka lo em wang chuan alama ka vakun nai zawa kan ma mi te mit mei ka ve na wang chuan malam ka mel zui ringa ka kun zuk chung chuan ka bianga ron chuk zawani chu ka chungil rangte e engtin nge aza theilo em thei zoka phoksha a lam ka hoi chuan engma thleng lo ang main akiwa dokan ngatin a moi chu a khoi no nawa malam chu a mel dai bok a shat lo der tlat wang chuan amala ka va chum chora anna ve ang chu kha chu amal toy vut fu chung chuan ner nung chuan min ron ena thu tha in kalam ron on deuh chuan khatia ngai soile chuan kha ai hnuai mia khan ka sun to ang ati chuan ka mui chu a mel zawa ka thin phurang zai zai chu a shat lo sham ka bei se zirtir tu ron luwang chuan a thu tha a engma thling lo ang mai chuan le khabu chu a mel ngal dai boka class lak chung zong chuan notebook a chuan a thai le neu to ka thlek dek chuan a ron hoi thu ta wangin malam chu ka hoi le wata a notebook chu ron da na in a thai le mel mela ka en chian nak chuan ni china dokan ka bo lai ni om tak kha alo zia ka
Aziak om em mai le ngal alem zia ka mu chun ho chu cartoon te takte te a azia ho ba khi an ni ngai si lova amma aka le khabuwa azia po kha kalung oi vak lo wang khan ka soi lo mai maya ma se me cheno panglem kiut zet mai azia ka lem zia thiam tak chu ani hi last period kan lak lai po chuan ala ziak renga akha tokin ke en le zau thin bok nichin ai kha chuan om dai to zok ti hi chuan kalemani ti po hi a sha to khop mai ka kuta khwa wang po chu azak langkal boka belarik chuan kanin khung sap sapa kalsun wat ka du wang chuan karak sak po zib lo chuan ka in khung sok soka ka pom ngal nol ka thau tur chu ka pon fen churun potin ka thu thlale chor mai ka man mu anya ning mel dewa ka ti hap chuan ka man chep ti ngutin min la pot bet renga akut king khat chuan arak sak zi pin a thauna la arwala kal ka du lo wangin kala chureng achan po ka chhan te benga thleng le vek don ti ka sia a chu wangin he pa hnaya ka om lai hi min mulo sham se ka du wang ani a chhuana tur ka kena chuan ron chhuakin kabula adinga karak sak chu ron la in dokana chuana da a azi phoinu chuan min kai thoron tuma ka lo tol son wat lovakal ro ka ti chuan angai dan chu ni lo mel khop mai ti hian classroom a chudun ve zia ma ila he pa chan chin hi shat ka nei mang lo reng reng khoi ve ngang ya nom ti po ka shelo ngoi reng chuan min pot tho lopa atam zo kan chhuat to awangin ka chhan te chuan kong ka bula min lo ngak ti chu ka mu thei karak sak chu min atira hantal kwale na hun tur om to lo wang chuan ka dara min nem kal dat dat po chu atiang ang chuan ko om top vo in tlai ka tuition kal hun ani wangin ka man mo ve ni ani chen shim shim boka ka chan te bul kan thlen chuan kalubula run kun nyama zana in muang o ati supa midang chuan athu soi chu an she phalawang ka chan te zona chuan min din puya a chhuak ma sata daya ka chian te makti mel takamin lo en reng te bula chuan soima sak ber tur she lo chuan ngoi rengin ka ding ve ta ringot eli chuan upa ber ti taka chuak photila kan soi ho don unya ati chuan bu ngat ngatin kan chuaka get kan pel thleng chuan ngoi rengin kan lakal hawa kan pel ta mo tia e fi chuan an fiam thuwa ka lo ngai sin lel hlu a run ti hluai kan nui toi tak ringot soiwa vate seni chuan alo ti vele boka a engber khange soi turpo ka shelawe a benjamin a po hi midang bula min star thu lo soenyang kabula chuan ami zepa ngai reng puma se ka ten tlat eli chuan ron ti ve a benjamin a hi a chut pui pa ni mangai nen khan zeblo chuan inin me ka ti e adu che kha ka ring renga e fi ve thunga ni arin na hi a chak chin ania chutianga in ngai zong po kan ni lo shim shim midang bula abial nu ka ni thu shil ve ringot alom kalau ti ve pang panga abial nu ni tur point min som reng reng hleinem tikhan inin ngai zong chu ani mai alom se ni chuan nui pot pot chung hian ron tia adara ka beng ri thlop ringot eli chuan mangai hi idu vele velo po ile soimya lawa enge I mu dan ni reng reng thu tak deuh zo ka ti chuan kalau lai ve em ringota za thak hian ka shelawe a ka tiliam pa ringot le seni la chuan min chai le ngal zana chuan athu soi ring deuh si ring hlel deuh si in ka om renga ka le khazir po ril ruwa lu theilo darat vela chuan ka phone chu ron ria van le latia ka save chu aron lang kwau mai ka thin phu chu arang ngal zak boka kalak ral chuan engma ka soima in kota ka om kalau loi du em aron tingal tong karil ru chu abai ngal map mai engei lo ti don ka za zela chuan ka zot ve mai maya ka paper la chu ka thai nok vel mai le ngal ka ron rim don che nui hokati in phone chu ada a aron lu tak tak don nem ni le in leng kala nei ngai lo shim shima ka chung te laka po ka tim ngal choi mai reilawa angeli chu pindana ron lu ta ka chan pa lo len thu soin a chuak le ngal dai ka chwa ma chuan dar thalanga te chuan ka in thlek non le thuak thuaka ka sam sei ve tak chu ka che pa nok dewa ka bok ta pawangin ka in toy mam thuak thuaka ka in thuam na chu a za pui omem ti te chu ka en le te te a taksalang tam thuam no hi ka hakha ta mutna ate chuan ke korbul ha ve bok ma ila mi hmuat chuan ka khup ai lang thui tur thuam hi ka in bel ngai lo
thok la le te in pindan atang chuan ka chua ka sitting room a chuan kanu te lekha inzir tirna bula alo thu ve run mai t-shirt sen duka ha a casual taka a in thuam hi voi ni cha kala mu chu po man zan le zan in hi ani maya school uniform ni lawa hak hi chuan alang upa ve sot mai ma se eng zok zok po ha se a in me tho chuan ka sia a chut lo na lama chuan ka chu thla a ka in thuam dan chu a mel kwal dan dana kamita tak chuan ron en le rwal chuan mit kau kalo san ak ringot kanu chuan kan zir la chungchang te chu azot luama kalo in rol ve zeu ti lo chu ka lai hui wang chuan ka chungoi ring ringot ra thingpui valum la keipo min lo thlit kep don nia kanuna ti taka chuan in ring sa ring ni om tak chuan rang takin ka thawa thingpui ka va pek chuan Angeli chuan kanu phone kengin pindan lama pana kanu ho chuan TV kan en chapa kanu ti kan ngai thla hi ani ringot asko lu na sona tum thu soi chuan ka chungil au mai alam ka hoi chuan min lo mel ve che in a then sak ringota ka zo ngai lovin kanu chuan a ron zo tal lawa apa na thona lam del hi lama azom tur thu soi chuan ka hnwal ngal roi mai vo in lama transfer certificate te po alo la fel vek to zo kalo ni a chan chin engma ka ngai ven ngai lova chutia azir thei si te chuan a chan tir chang khan kal dai to omania kanin shelo ni mai tur dar kwa pel chuan ho tum chuan a ding oya kanu hi chu in leng kom thiam ti taka atana nuam lo tur engma ti anei lo boka kalo thowai mai a pension don chuan min mel zawa chumirwal chuan kanun ra va thla ve ta che a ron ti taka chuan thau ve fatin a hnunga chuan ka zui chhuaka kanu chu mangcha in kong khara khara chumirwal chuan ka kut chu a ron kai vat nang ai inu chu zeizo ka ni kha ati chuan kalo zak ve le em ringot ka ti ngai na shelovin le ka chwa zawa anui chu azat mel khop le ngal step lampan lai chuan ka zot le tange a tinge a chan tir chang khani kalmai lawa ka ti chuan ka shedon lo che asin ati phota chuta ka kut mer zawin an phal lawa ma se ka zir thadu lo wangin an phal ta ni hi nui ngor dat chuan ati a athiam thei te reng nin azir pe lo kha makalo ti thin reng ani tuna poila chak reng thawa mi tia ka zo chuan angoi wangwanga a om lo chuan ka khwa har hle don ti po ka she chiang nakin hun ka ngai to chuan kala chaka ma se tun hun ka ngai to chuan ka chak lo tak zet ka kut mer sal chuan ati le ikal chak na ai kal thei do na anwam om bik hle mai zalo dewa nui chung chuan ka ti ya awa nei ka ti tak tak mizoram chu soilo delhi ya po alu chak na alu thei do na nia ma se chu ta chuan ra I om ve don si lawa ati chuan min vun lo na lam chuan ka tin wa iman nui ho khokin alawin dang ve a ka ming hia min kau khat khopa min kau chuna chuan ka ming pum lol lolina ni mai ra ti hi ka chung te min kau na bi ka ni a midangi min la kau ngai lo shim mangaya min kau ta ka chuan a ching ka ti zo vek le ngal ka chung te la ka chuan ngaya ka nei to bik wanga ni mai the step bula cha min tin puin ka ma ding tur chuan ron in siam rema in leng ile nei ngai lo em ni ati chuan ka bung ngat ringot a om zon chu ka mel ngar boka ani chuan ibel pa ma saber po ka ni ka ring adikem ti pa in ka khabe chu aron doma ka sale pup to a mel en turin ka khabe dom kang dewa a mela chuan a hadam mel ngoi hian ka sia ka bel pai ni ngot thei le nem zak deuh chung chuan ka ti ve sep akut pahnya ka bianga domin chiang tak chuang ka mitamin ena ka ni thei ka du che a ka tai ni turani nang poi min du ti ka shalom a top le manui soka ti chuan chil kalem khal mai oi omlo ti pa chuan tal shan ka tuma chumi ral chuan akut le lama ka kong ron domin ama ai hnai de a chuan kanin mela ka thin phurang zai po chu a she ve vekin ka ring ka bel nu chu ini du em ati non le ngat kanin hnai to bok nen a moi chu ka mel ngara amita pok en ngam lo ka shelo ka ti ba nak engwanga kadang te chu ok nge moni le hun lo lutuk amit en tur chuan ka khabe chu adom kang le dewa ka chana wang khan amit menga anwe za hle ti chu ka she thei ani chuan ti hian she thei mayang ti in ka hmuya chuan ron fop chata ka ding khong at mai
kabianga dom na chu ka tukhuma chuan sonin min la fop ringa kamai mi chinga aban ton tuna chuan ka mer ve vak ringot kalung phurang lutuk chu a chhuak da yang ti hlo om zawk tlem om sang hlekin ka hmai si deuh tho chuan a tho ham hama ishe to em ati chuan kalung phurang lutuk awang chuan thok kala te te ya ti pa in ka bungat ka hmuya bok chuan ron fop le a min ngai do nem a in lak shan deuh rol chuan ati supa ka hmai chu a kut chu toy hau hawa ka chala a chal ron ngatin ron kun ngur bok nga yang ka ti sap chuan chilalem le khala a shok bok cheral chu ka hmu chiang ngang mai min lo ngai ringang che mi padangi melani vai chuan i chak lawang tile ngutin ka hmuya chuan a fop le zawa tlemin om hla deuh boka ka ko nga lo kwa wangin kanin hla tak tak chuang lo ka hoi vel pa a mi padang lo om ka mel pa po in mo tia ka fiam chuan a phun hluka ka soi hre thiam ti ka sia ti ngutin min kwa zuya anunga chuan ka beng thak thak bok ka ngai don hle mai che ka ngonga mai phum chunga ti chuan kan damanga hunte chu aliam ve zungzung mai alom in la puitling fashion chuan ka ti leta anui rwal chuan ka taksa po chu a che ve ok mai inu khan rei lo ti tuang che valu to ro ma se ilu ma in ti in a in la sang leka ka bel noi ni ti hi the ngil ngai suang che chu tiang bokin kei po chuan biak theilowin om ngai suang che iril ru tina tuan omani chuan min ron shil vatla nek turin karon ho wang ani mai a top lama a thu soi wang chuan kan nui haka inui hian email chalutuk mi padang ma chuan nui ve su ka biang khwap chunga ti le chuan ka nui ze zwal sau dam lo su o ka ti sap chuan min en wanga ka chala fo pin min von na chu a thla a valu dro ka lo thi rang che ati chuan kal ma sa tur chuan ka ti ya che chuna tum tlat lo wang chuan ka kal le tang nge ka kal don chuan mangcha le ka ti sepa mangcha ka du lo ati wang chuan ani chuan mangle ka ti chuan anui ve suk tak taka tluang dewini kal don ya biak theilawai om chuan nek tur chen karon kal wang ani mai ka kutum mu pa ka ti chuan ngal min ti mel setin lanui reng chung chuan min ena ka hon dai ma che hian kal to ro ati ta ka chuan alam hoi reng chung chuan a bek zongin ka kala ka ban ka vai zawa imu manga min mu lo chuan i chak lowang nui hakha ka ti chuan anue za ve hle ni mel ka lu don chuan ka ban vai zawin ani po chuan ron vai ve a in chung ka lu cha chu ka ruak hwain ka sia kanu chu sitting room a ka pa ngakin alo la thu a in leng kala nei ngai lo wang chuan kanu laka chuan ka in thlashung zo vek zana chuan rei tak thleng kanin bia a thil hote te kan soya amma ka hwa chin zia te chu ka soya chutyang ka soi chuan anui chu aza thei khop mai ka soi war shan zel wang te pon yang tuk chuan eila chuan ka in leng nei chu kanu chuan a soi chhuaka ka tim dui mai ma se ka pa chuan kan ina lo leng chu a that thu le aru ka in mu te chu adu zong ani lo thu te chu a soya ngai zong nei ral ka ni to thu le ka zirna ti bala pha na na mang lo tur te chuan min shil zo ka lu chu ka bu ve ngat ringot school ka thlen chuan zona ka dong na samal mal khop maya mangai in son chung chang chu sia an lo tam khopa a thut pui ka ni angin ka sha chan ringin min zo tan tam khop mai kan chan chin ka chan te ka shil chuan ma kan ti lo thun soi sap sapa ngai zong te laka om dan tur te chu ngai zong le nei ngai lo tha cha min han shila a chang le kan nui le vak zel bok kan dam hi chuan hun ni akal zung maya mangai nen po in ho boy chang nei chin ma ila engma zep lovin kan soi tlang mia zel karin ang tho hian ani point min ring ve a thu soi to chu ka ring hlel ngai lo chu tiang bokin ani po in tuna chuan class 12 result kan ngak me ka exam zo ve li aron ho tura in soi sik in exam zo changin chul kar ni chu aral le to a lung oi lo viang ma ila a chung te wang ani ati wang chuan lung oi lo khum rang chi po ni ngal lo chuan zir top zana ni chuan ka chan ten sen te te ina leng turin min ron soma min thla le thlap don wang chuan ka chung te po chuan an phal ve sham bok kan college kal na tur te chu soin kan ti mal mala sen te te na chuan lutin a room lama chuan kan lut tlang ngala a kha tokin ka phone chu ka mel le zau thin bok tlaidar li vela ka message chu ala sin lova ala online le mia lo bok a boy vewani ringin ka call du lova a man vele min ron biak ve vat ka ring ani
Efi nen chuan eitur leitur chuan kan chhuaka dor in hong omna a hlat dewa wangin muangchang lo chuan kan kala in om lo na lai kong re deuh lai kan thlen chuan Efi chuan a phone a thei ngil thu soin let le tuma ka let ve don chuan ngak turin min ti deuh tlata kan la kal hla lo boka kong sira chuan kalo nga tur thu soin atlan let na lam chu ka thlir renga kong sir dewa chuan kalo thu a street light a oma wangin in om lo ma se a eng thaviau Efi ron pheina lam tura chuan mi papakhat hi a ron phei thau thawa Efi alo lan lo wang chuan ka phone chu phorin ka met kwal vel mai maya ma se ka ma zon taka ron ding an om tak wang chuan ka hoi chhuaka ka mi mu wang chuan soi mai tur shelovin ka mel reng ringot ron chu nyam ve in ka biang chu a kut ding lam chuan ron nul thwa ka ilo nula to hle mai nui suk chuan ron ti a soi zu rwal chuan ka ding hluaya a ron ding ve rwal chuan a konga chuan ka kwa ngal thlop min kwa let ve vatin ka hnunga chuan a beng thak thaka min surprise don te chuan min shil ve tur chelom in la sang deuh chuan nui hak hak chuan ka tiya ka hnara ron piai zawin du om nu la nui reng chunga ti in min kwa li a kei point nge takin kalo kwa ve vat buk ka hring nun man chho le zel tura po hian he pa ne na man dun zel chu ka du thu sa mani a top ta